in zabain si bai ga buk le vek chewa hi vuin chu kan chung kwa in kan chuak le to a hetmi he kan unau thumin kan chuanga chuan hangin lung len tanga te kan kal dona family outing kan nei dona chuan kan dine out ngal dona anwam don he a ei tuna hianin bung kon kan thleng a ei kapale kan lu an ya chuanin traffic jam na sa em maya chuan tuna hianin hangin len tanga chung kwa a Bethel te kan tuma kan tuna kan chung kwa kan chwa chan deu pakhat chu so tak asir berani kanau chai hi ana tho na lama Jammu and Kashmir lama akal le to dona chumi tha nan le chung kwa han chwa be shim shim cha kan te wangin kan chwa dona ni a ituna kan tan me ka hangin lung len tang kan pan don me ka ni bo in hi Friday ani a bo in ni ru kan ni bo in hi ni ru December ni ru ani a kan kal me ka ni ti hian kan tumram pakhat tas kan thleng che a chuanin ki kan nu le pa te kan nau te hawn ma lâu bye bye teu nu mun kan kal na tur mun kan thlen don me chuan khwa lo thin don kan nei ta ei kan kal ze ni lai hi hangin lung len tlang thak ania kan kal zera kan na theng lo dewa kan trai na mun ni kan set tiang lo awangin ni kan zo da kan ro chuan thir ban lian pui pa hi om na bulan lo ti awangin he nghe quả chú thắm nghe do na kan han kal ve tho mai tu ni a đi nghe dik lo chu kan chu quả chú thắm mai ngày chu ni ring bi kan ring dik lo Clear Mountain na kan ka zo a hi ran sam so ei kan theng le cha kan ru jam ko kan maya Andrew Trump ne tur kan chạm hết cả kan ei tur de chu he lo thang tu kan ei tu na tui kan til tu ka he kan ei na sakho mai chicken dry fry te steam pork te egg curry te pork rice te chicken salad ti te kan ei chau mai ni puar peng pongin hei in kan thleng le cha nuam kan ti hle a video ti me hle section awangin kan long pek zet ni ani sang cha ve ko